kumsang ni pasari khan university zirlai zero chuan kumdang ang bokin ama in apian cham amanga gift tur po mola kalin ama ain leya chuta tak chuan mol chunga me chepakhat sut makta ka in thuam chu amuta a chunula chuan nui chungin ama chu amel deuh renga akor leitura than zo a akal hnuwa po chuan chunula chuan azui zel maya anu loka zero chu a birthday pianga a noodles ai thinna restaurant na chuan cholin anau panlaya api in pian chama noodles ai chu damreina ani ati lai te kha angai tu chuaka noodles a ei lai mek chuan nula bok churon kalin aron thuve a ama ei tur te po chu a order ve ngal topa apia dokana chuan zirlai chen khat hian mi pakhat pian chamlom nan amaya cake te anta thloma nula chuan apian nia angai ve ngal me maya zero nen chuan anin lompui ve ve a waiter chuan anei tur cha te aron da a zero chuan chu nula thil ei dan le a cha nem zia a mu chuan mak ate hle ani an ei man po chu atau ngei mai nula chuan zero chu mang anglo tur shilin ama lo ngak turin atia reipo ani man lo zero chuan ei man pelavatan siat atum ti asheta a antlan chedun tadaya nula chuan mi apple zorlai chula in zero chu ape vele a zolrei tak ni lo ma se waiterin police akauta ka wang chuan antlan siat angai le ta chumi tumero chuan zero le nula chu theater a lutin mi thom no anruk saka police in anma ni emotia lemchang pahni a umlai chuan an pahni chuan him takin an chuak theita ani ti chuan zero chen hmun chu an thleng ta thuaya rin lo tak mai nula chuan zero tukver chu lungin avom pop maya chuta trapur chungin ama in tlangwal pakhatin a nar thu te a shilta a chu tlangwal chuan chu he lutuk le mol mel ti in a hmu du to lo thu soin akal santa ti nula chuan asoyani zero chuan a in lo lu ama satu chanchin asoyani aringa atuk ver chu lunga vom to lo tura ti pa in a in beng dai theinan wak puya asom ta ringota reilo te hnuwa chuan nula chuan ho aduta a zero in ho tura akal chu mulo se adu awangin mai mi ching turin atia akal ma chuan zero chu naute lem ki chain apea apian cham thil pe katan a in le sakani a zero po chuan ama ta na ale thil lem chu ape ve bok akal bo tak tak ma chuan nula chuan time machine atanga ron kirani thu ashila thui po akal khen ma chuan ari ru thakin anui mela motir theina zero chu meng to mai turin atia chuta tak chuan zero chuan aton to hnu ang ati hle a danra lafin apianga mitui arong luang ta ani kumlo ralin sangni pariat ania zero chu ama te poka apian chamlom le chung chuan nula chu aril ru in asong pa renga chuti lai tak chuang khopui lai taka chuan trek rontla thutin khanula bok kha athom hnongai nen aron inlan le a tuntuma ero chuan a umdan adang lam to a achezia chu a khongin amit a eng boka konga akal lai chuan mi pathum lai mai hian anlo chainom na vela nula chuan an pathuma power sang sang manga ape chuan mak anti em ema ataksa achangin achak em ema asam asiam bok nula chuan mi pakhat ne na chuan engni nge ti azota nula chu korle phekok ruturin mola akal fata azwar tu ten an han biak chuan ni khoshelavin a omtir maya police an rong kal hnu po chuan milim ang main ading ve me a achwa vele chuan kek le pangpar rule in athil pek te peturin rang takin zero in kumtin noodles a e thinna restaurant lampanin akalta a zero po chu nula amu chuan ahlim kher mai ma se reilo te nuwa chuan a omdan le tongtan te chu zero chuan mak ati hle a nula chuan amma kuma zirlai te an mu khangai to chuakin zero mai chu ke ka chuan anor saka atong chu ma che chuan rinlo takin thila thengta restaurant a chuan silai keng pakhat ron lutin amu apiang mai chu aron pongka tawak maya nula khan shilok ni om takin zero chu a hoi son tira silai keng tu chu manin a silai chu alak saka miswal chu tuk vera awom chwa chuan chupa ipte tang chuan restaurant hal atumna a athil ken te chu tla chuakin ama akang ta ani nula chuan zero chu a ina ashwai ho a in tala chu pot chhia in amalam hun kumsom ruk panga ami zero ina video athon chu kap chuakin entira mel mu she om takani atlang walai khan restaurant a khan kha miswal khan akap fu a ma se lottery ticket alei masak lawa wang chuan a hausata a asumna izong zong chu Cyborg 103 siam nan amang ral veka sangni pasari a apian chama anuleton ang che akha siam tirin mishing tebula a om tam paule mishing mi zia anei bel selani
putar 0 chuan atlang wal laia kha miswal laka chan him ani theinan khan athon let alo nia thildang a soilem lo recording and play zo chuan 0 chuan 103 chu angaihzawn theiangem ti angai to a robot nula chuan a shem pha a ti chuan 103 chuan 0 liking khoilai chu a hmuwa makati zong tak mai alo ni a atuk zinga chuan arin lo tak mayin 103 chuan liking chu tuk thwana tan alo chhum mia maya chuta tang chuan 103 chu 0 bula a cheng ve ta a thei ang tokin 0 chu a enkol bok a tho tlai deuh po in atlan chakna mangin university building a thla china anzirti tu po anzirlai te choka vom to lo turin awawa 0 kalna hmuna pianga azuya azirlai puite ne na anin hmu khomna a po azui zel thin athil eidu da nero alangai renga ma se azu inero afu viau lo dewaniang akhola chian lo pha tlat thung 0 chu restaurant na cashier angin athoka atholai chuan 103 chu kil khata lo thu in eitur alo ei reng boka arem dan danin customer dangte eitur ruk sakin aka a anno mol reng bok dai khat chu 0 mulai tak chuan naupang pakhat bol chartum chu motor pakhatin asil man trepa ma se 103 chuan atlan chakna mangin ahun taka naupang chu achan manani 0 chu ama pon om theima se 103 lo om veta chu ahlim pha hle a azirlai te alo record saka a har satna chu eng po ni se apui zela nima sela khuma mu ve du lovin 0 ahim zok nan ti in tukver bula dingin amu hil chinani 0 chuan eitur tam tak ale saka athom hnodu zong te infiam dan te po azirtir bok tu khachu 0 chuan 103 mei wap kai chu amua achan a shel du lova ma se tv han on chuan news a thil thleng a sheta thuaya ta chuan tu ti shat lovin kang mei laka naupang tam tak achan chwa thu alo langa anu laka chuan 103 chuan 0 chu apian le murna khwa tlo pui turin angena 0 chuan an khwa chu anau pan lai lir hingin ati chat to wangin kal adu lo ti asoya 103 ero chuang kal turin angen lui tlata putar 0 khan athi ma a atole tamia lo kha ain chhir thu asoi thinani atia chu thu 0 in asha chuan ain ngai to chhale a kal chu atum ta a 103 chuan ba sakal puin anjin kong chu anu isa thlak le a kwa an thlen nu chuan tuma belo turin 0 chu ain tiam tira 0 chuan an kho a chuan danglam na reng reng a mulava ami cheng te ngei po chu athian tha te po naupang mel an lapua upa te po an ladam rengani athutiam ang chuan atong lava 0 chuan an festival man thin chu thlirin naupang ni thar le a ain ngaya 103 chuan anun hloya a shwaile tani ti asha thiam nu lok chuan aran vul masaber chu a mua azo te kha chuan api po ama enkol seilian tu kha api thi nu lok khan pi tia a kau thin chu anu ani ti a she chwaka atar lamfa ani awangin mi inan soisel lo nan api angin a ommei zok hi alo ni a naupang 0 chuan hwana chuan enge mo hi a phuma naupang te akal nu chuan 0 chuan an chung ko thalak le ama thu ziak scientist ni atum thu te chu thil phuma tang chuan a mu a putar 0 in athu shil kha angai to a 0 chuan 103 nena chuan akir le huna lom thu shi sak turin acha ani chuan ole ti ina changa ma se alunga email le thung an ho lo hun chuan 103 chuan 0 chu api in apuak thin angin apua a 103 taksa vo wange an kalna side effect ti ashat lo na in an ho thlen nu chuan 0 chu adam lo wangin damdo ina a ria angai pha a 103 chuan in lam ati thin angin an ria na bul tuk ver kianga adinga 0 chuan ngun thuk taka thlir pa chuan 103 chu arin aya thukin alo du ani ti ain sheta a tu khachu 0 chuan news an en chuan 103 in azirtir tu le naupang then khat ral thuam keng pakhat laka changa achan chwa dan chu a ena damdo ina 103 alo let le chuan kwa pa in lom thu ashila 103 chuan mishang shanga pui chan chu asoi fiata a konglaya naupang te kang meite le skulin buaina ato te kha putar 0 in a hmu wanga aril ruti ha tu te ania chuwang chuan putar 0 chuan 103 chu atang wala in chu tiang chu tong ve lo se ti in thu alo pe alo ni a tlai alo ni a an pahnih chuan balcony a rc te thlir pa in an oma 0 chuan nula chu akisa 103 chuan poi chu atishan lava ma se engma a feel ve lo thu ero asoi 103 in ti non le adu thu asoi po in 0 chu athin rim tlat to ani tukver bula 103 amut thilai chuan 0 chuan ngai dam adila aril ru abuai khop mai mishing ril ru ane na changin abe sei tur ani lo ti asia a manga ina omzia chu shathiam theilo ma se athin lungtal chu pom sak thei se adu ani
103 nen an chen dun renga wang le adu tel tel awang chuan 0 ril ru chu abuai hle a chuwang chuan a thik theinan ti in me chidang te an lampui vela chu ero chu akal tluang che lo a chan chu midangin 103 chu lampuya an som tlat 103 chu robot anga alam thiam em awang chuan mi zong song mit alata em ema 0 zok chu thik na ina khatle ta reilo te nuwa alam puinu chu klapatang chuan chwa puyen 103 chu a bodyguard ani thu te ashila anma ni zui tu chu enga ma ngai lo turina tibok 0 chuan klapatanga ashwai chwa nula chu akis ve ngota amel cha thar akis ve ringota wangin ben a hlo le peka chuta 103 chu ama chan turin aron che chuak thuaya mechia chu tuya chona vum thlamaka 0 abena wangani atia mase 0 chuan ithik wangani kha ati thung arui de hleka wang chuan ain sum zo lava kongsira ain bun ruak phota 103 chu ama zui to lo turin angena a ei thei em awanga anin thute a hnek nat ziate adu to lo thute asoya engtika ma a modu to lo thu asoi bok amang thana 0 chuan 103 chu akal liam lai mutira du lo wangin amai mi chem tira akal liam santa a atuk zinga lo ni chuan 0 chuan engkim thlen chan chu zu wanga pu fekin athil ti chu a inchir hle a 103 a om velo ta ka wangin ngaidam adil thei silo anun chu arwak ta hle ani anje ti tu te po in ama veng tu om to lo wangin an haule theita 0 chuan engtik lai po in 103 chu angai thina asul nu amu apiangin angai azwal thin anau panlaya mi azote a honlet saka mu pe chuan om ngai na ashelo hial so kani tai khat chu khopuya chuan lirna satak aminga 0 chena po chu achena sa hle a athido ne mo ati man hial to a nima sela a hun taka 103 chuan aron chan man lawa 0 chuan ko avong vong pa in angai ziate ashil mol mola ma se chu tiang thu song song soizo manani lo khopui chu achiat na sat ema wangin mun him lampan angai ani antan chet pa chuan 103 chuan 0 chu aveng him tlata anma ni chil trek tu truck chu anam sondora ma se building chimero 103 tan po arit tham ema 0 chu chan turin anam sondora ama zok chu adelta a 0 chu leikhiya tla in pipe chia ain wan tang thei shama 103 chuan amang ang o chu shepa in 0 chan dan tur chu angai to ta a adel tu chu ari ema wangin ake ala chuak thei silo ake chu kal sanin atak sa chunglam nen chau chuan 0 chu aron pana achak na zong zong som khomin 0 chu apot chho thei shama ma se ala top mai lo chulai mun chu ala hlo thon om ema wangin 0 chu akal sonanga ya nema sela 103 kalsan chu a she hle a ma se 103 in amanga ina a she thiam to thu a shil nu chuan bangdang achim le ma che in 0 chu anam son mana ti theidang anei silo 0 chu akal bawa khopui chu a him le ma le mi puiten an bung ro lak let thei anla na yem ti en tura an le le ma chuan akir to bik lawani 0 chuan 103 chu ala ommel ringin azonga a khol lo thi fel to chu a mu chuak ta a ma se chu ti chung po chuan duat takin a hon ta thawa putar 0 soi ang che khan lottery po chu amana 103 siam thatnan anun pum pui chu amanga kumsom ruk pakhat liam nu chuan 0 chu lotar to in a mel po silai ka na hliam anei lo ta ka wangin apangai hle a 103 po chu a shiat na tele shet thiam theina tinen asiam tha chau anilawa ama ang pathum lai asiam belani 0 aboral nu chuan 103 chu museum a ta ani hun aral zela kumsang ni za somthum pathum ania 103 chu thontu ti lama me chepakhat khan amuta a kumsom ruk liam ta a cyborg nen an mela in anawang chuan aril ru abwai hle a chuwangin museum in auction an nei tum chuan chunula chuan 103 chu 0 ina keychain sen apek nen chuan a leita a ti chuan nula chuan 103 shiat na te chu ama a transfera 0 nena annuna thil theng zong te chu a hmu in 0 chu hmu achak ta hle maya time travel na tur phalna anei nu chuan nula chu kumsang ni pasari kuma alet wangwanga cyborg in anun athak danglam sakma hmu adu awangin 0 apian chama a hmu masak berna khan alet le ani lirnging in an khopui ati chiat ma thil te a hmu chuan oi har ati hle a eitur ala eingai la utak tak ein apple te aruk na chan kha future a chuan eitur atui em to lawani thil sang 0 ati puinu chuan 103 chu asiat na te ron chuak tanin 0 chu atu ta ema chuwang chuan ani balcony a khan thin rim takin 0 tukver avom ke sakha 0 in kadu to lo che atia akal san lai khan aril ru ana hle a hole alo hun khan amit tui luang a hmu lo nan
zero chu amai me chen tira keychain sen po chu hunlo in her le zela tan ape ani akalpa chuan future a let le chuan zero chu athi awangin a to don lo ti sia a chumi wang chuan lirhing hun laia khan avakala 0 in 103 nung to lo akwa lai chu amua ani chuan zero kyanga chuta chen ve mai chu aduta a hun kalai pakhat athak dangnam le ta ani lemchan Khawvel hilo subscribe ve nge la video dang hmuhnawm le ngainom em te nen kanin hule don nia